zonga ati buộc sak zonga han soi tu tha po ka ti chi lo ma se ngai tu chu le ta ei zon na ni kan ti kan soi ma zel don zon lo zo po nge ram ta na thalo nam ta na thalo thila hen an tel no sal tu ka ti ta chu chu ka soi thiam da na zon clip film lo media an ta ni khei lo media ni ta ni he bu kan khei ta re san bu fai kan la ta ni re san bu fai kan la ta kan an chum top chuan se rep te a hum te a kem te enge mo ta ni khei ro zon bu kan khei ro chuan kan khei fa ya ala na chu nang vek mai ro chu khei thiam min an khei chuan in alo fai ta thina a ba le bol ho te pai ni ta thina ni a chan chin bu chen pon ni ro sa chan chin bu te tv te radio te chu alo chuak toi chu khit fi ma ni ya ama ro chu youtube ba social media te chuan in khit film lo hi kan han da lu ta a hum zong zong ne na kem zong zong ne khan kan e kan that pui ta vek si lo ni chu ta chuan in when I hian kan soi du lai chu ke ni hong hian ni an nom da bor si an nom film to si lo wa kan en tu tal hi film te ko de du ni mi en ang tho en kan ni chuan lo dang lam so to ro mi ti tu hian ni a du fi rang reng ania mi ti zong soi kan ti lo ve de wa ya mi khia zong soi kan khia lo ngam te ko ngai channel chen ka chu en lo tu te ko ma mai the thil content chen ka chu en lo tu te ko mai the chu kan en chuan kan nil ruwa alo ru ta chu chuan enge hong kan zir lai me kan moral tak kha aro hong dan chu thil pa ngai yom to lo reng reng a phe na thu in thukra thak tak mai chu ani dang me moi thil phe na thu in thuk lir kan mai tha chuan he nam nian a thuk tura piang kan ngai tha chuan kan phor zel si chuan chu mai mo nan nei chiang min an en du tang mi in viewership ka ma thei ta a top phok chon sum ka la lu theina tura tia a thalo zong zong min fa tu te min pe tu te kan thalai te hui tu te kan no pang te hui tu te hian in kan khover kan zela en mon phu thu le ne no pang ngai tu ro phone khoi lo the hi anom to pang si no tak tak chu soi thiam na chon mizoram hi ana ma mo chu pa fin pui pon lo nu le pa man fa de phone off sak gam hi ma mo katin katin lo har khop me an en tui viau ngai off sak chu har ta ka ni amai ro chu bi ta chu an siam sak thaya an khoi lo tu ni ta chu thia the chu he nam hi na ma mo to ani chu ti lo chu kan moral hi a che zo bang ti lo um ni chu mi phe na thu in thuk chu ta le mo tu chu wang chuan ke chu kan tel lo tu te kan ti ve lo tu te mi du anga piang ni ve lo kan in khom thin kha alang tu ni chada chu kan fa de ban pha on thi mi zong tong an khria thiam ran da se thalo wa lo tam ta ni chu wang chuan na sa ta kan moral hi khoi wangin wena hian chu reform lai na chu ta ni chu aron khit film lo an dan point kan en tu tal i khit film ang tin boya hian kan en yen dot le chuanin